thlahrang lampang du le ngei na intam riau maya tunjum chu hei hi kan hrileng cheu nge o phwa chopa angin ti mai theya ma se police report hi in han ngai thla anga he chhungkwa te thu soi hi adik thu official takin an pom tlat nia police te hian chuan khovela movie lawm ber mi te lau ber nia an soi thin nangni poin en ve ngei to karin Veronica Netflix ami kha he thila tak nge ye thleng be chana siam hi la ni zui chuan Veronica hi la en law ni chuan en kher tum du su o The sunburst flowers calling on warm days overdue, but I kum sang kha chakwa sumkwa pa ni khan Madrid Spain a police station duty te chuan phone call an donga alo phone tu hi Maximo Gutierrez ani a aron soidan chuan thlalhim ang tak sang tak mai hian annu pa ati buai ni in aron soya police te chuan thlalhim ang mai ati buai ti vel chuan lo oi lem lo ma se engpo lo ni thei miswal alu ruanga an lo muswal te po ni ang ti in rinhel thil thuan vakal ve shim shima anrin angein luruk na engma an mulova ruk ruchet na engma alo omlo bok an valut chu alo re em zoka anu pa hian an ina hian an kauluta an in chu a him thu te an shila mase hetia an ina an thu thaula hian an in kota hian thom ring lutuk mai an sheta he thom hi police ten an soile da chuan lunglian lutuk mai in bulvela ron lumbut pot ang mai ani an ti a an tlan chuak vat mase mak tak mai in thil thleng mo mishing mo engma pona chuan alo omlova alo re ruk mai zoka makti taka an din lai chuan police pakhat chu ron au chuak ta thuta kongka pakhat na takaron in hong thut chuan alu chu tawfu te ulu to kalau ni police te chuan makan ti ang reng hle a ma se prank in ti der na vela mo an ti to an in chuan han check thale ngata shui in zam ro te lo amem ti in an en kwala thil dik lo engma a om si lo police pani phei chuan pona lo om top chuan du ta a police dang te chulut le in Gutierrez te no panin chuan an ti haule a police te chuan he ina hian engthil tak chu thleng mo ti in an zot chik ta sata Gutierrez chuan an soizau ta sheta an fanu kup som pariat mi Estefania hi kumtam vak lo liam ta khana thi thu soya thi dan mak ve tak mai alo ni boka hetia an fanu thi hi an en sang nen hian in zom tlat an ring hiala an fanu Estefania hi school pakhat sa kholam ngai ven le ngai poi mo em tu te school a hian akal thina voi kha chu a thian tenen wiji board an lo khoya games an lo khel lai hian an zirtir tu pakhatina man hlau mai tharau lambiak theina an ti thin wiji board hi an zirtir tu chuan rem ti lo da tur zia chu an wiji board chu lak sakena paisak thruai maya a hau pa na samai boka hetia a pai pa hian glass board te pakhat an hun chu atike tel boka heta chia hian Estefania thian tele an zirtir tu nu po hian he glass atang hian khu ang deu aron chhuaka chu Estefania hian a hip load ni in an soi veka chuan apa Gutierrez hian hemini atang hian a fanu chu pon lam le chung lama chiang lovin a hriselna thalova ariru lama boina nei boka a chung te chu an ina mi tu emo a hmu thin thu te a shil ta thina a bik takin zana amut lain thlalhim angalang te chu a chhuara tangte kongka tangte an ron lut thina a room vela te chuan an vak kwala a chang chuan ama te chuan a ron man thina anu le pa te chuan doctor an pan pui ta hiala ma se ama thil dik lo engma doctor te hian an mulova doctor te pon angai na an shet lo awang chuan anu le pa te chuan an fanu om dan mak tak chuan en deu top maya ki thei an nei hek lo an thei topin an nemin an thlamwan top mai ani reivak lawa chuan Estefania chu zan khat chu a khuma amu lo thi top maya a chan soitur official takina omlo hetia an fanua thi atang chia hian anu le pate chuan thilmak tak takan ina thleng hian hrechan ta a an in chu a sang tan ni ta berin an shia heng zong zon soilai hian police te chuan bang beng ri le o awri te an shena samaya a then phei chu hlawin an thutna tangin an zuang tho hiala police te le pa ber Gutierrez te chu Estefania room a chuan an kalta a chan chu heng thom zong zong ron rik na hi a room atangin ani tlat thomak tak tak omna chu an honga engma lo omlo
tu man lo lo boka au thom la chu ala ma reng box si banga cross an tare ro chu chuata hian alo oma chuan he cross an tarna bang hi na salut tu ka hamang hian alo khem na samaya darkar chan ve ve lekliam ta kha chuan he bang hi ti hian ala ho lo au thom po ala reng awangin police te chuan khoi tanga ron ri nge ti chu an la en kwal ringa hetia an zon la hian bang chu aron in beng rile ta vak mai chuta police pakhat chuan Estefani thla kan tar chu atla tia mu a ala kang chu a frame chemia silovin frame chunga thalak Estefani thalak chu kang ang mai hian alo thler ni in tuna kan mu hi atak ngei ani bok chuta Estefania room ni lo pon lama hian police pakhat chuan thil film rong sen boruwa ka leng ang deuh hi a mu boka he thil mak tak hi pu Gutierrez te nu pa po hian an la mungai lo police te po chuan ti ngai na vakan sheto lova officer let photan rela pu Gutierrez te po arang the ang bera an in lo chwa san phot turin an ti ta a chuan pu Gutierrez te hian hetia an chwa nu hian thilmak an ton zong a botak vek thuan soya ki chuan police reporter ron chuaka police te dan thil ton mak tak ti an soi hi he report a hian a chuang nual maya chief inspector of police meu poin chiang taka mu thua soi ve boka he case an case khoi to azonga rap berle soifia theilawani thu an report ani hei mai ba ka hian Netflix a Veronica ti kha he thil be chana siamani nge a ente chuan an film en to zong a rap berani thuan soina sa ole ka subscribers te ngeina in thil ton mak tak in ron thon te karon ti chwa to kha part 2 pu ron chuak le do na ron thelu turin hun tle mala oma ka Instagram ka tarlana hian i thil ton mak tak mai kha min ron shil vela kalau share sak ve don chinia